clear tu lengai thatu te chibai ka buk chu Arsenal chuan ni zanlam khan sithum fine Emirates Stadium a Fulham an hne a point thum hlutak hlo chuakin table a pakhat na an ni chhun zom zela Mikel Arteta naw te hian league game som thum panga tangin point som sari paruk an hlo chuak to ane he inkhelh golut zong te first half chunga lut vek ani a Victoria Crest chuan minute kuana le first half additional time 45+4 ate goal khunga Bukayo Saka goal khaddang hi minute somli na akhung be bokane he inkhelh hian Victoria Crest chuan goal ni akhung ba ka assist vai khat aneya minute somli panga chung chau inlan Bukayo Saka point goal le assist a thok chuak ve bokane goal masaber ludana Saka a tholok le a mual dinglama chiang zera Jimenez abum tluk nuin alai lama ape pheya Victoria Crest point striker anina aron lan tir thale a defender kara rondok zokin thazetin alo khungane goal nina po Victoria Crest le Bukayo Saka te thodun na tho kan mule a Eucharist atanga boldon Saka hian thazetin goal ding lam kila apet lut ane goal thumna ro mual veila matanga Leandro Trossard ball vorlu thazet mai Victoria Crest sian alo to lut ane Arsenal game a thathlota a begin first half angat phei chuan team panite anin khan lo hle ne hein khela hin ganar suan sot voi som pasari zet mai an neya goal zone a pet tumriat zet an nei bokane possession aponi se Arsenal lam hi sang zok an ni a 54% an neya Fulham lam hian minute som ko chung khan goal zone a pet tum khat chi an nei thunga chu chuan team panite in thlauna team panite danglam zia kha atifia ome Gunners lam hian Fulham laka harsalo tein nena an changa point thum an hlo chua ba ka clean sheet an neya goal difference alani se pathum loin an san bel bokane kan thriat angin UCL lama Gunners sen game poimo tak khel tur an neya wangin first half a che thatak mai Bukayo Saka phei chu second half a kan muchhun zom talova Victoria Crest le Declan Rice te po second half minute somruk palina a lak chua an ni boka second half lama kan mu rei lo ani Arsenal hian tun season a double an la bei seya chu Premier League le Champions League te ni a he no moi pahni hlo chua hi thil ol ai ani don lova a harsa hle don ani chu wangchon Arsenal lampo omzanei do leka an khel te po angaya hanin sik soi do chang te po an nei angai ni ani na taka chon tun tum Premier League title race a goal difference nei thata poimo zia kan thria a goal difference is champion le pian lo shil tu ani theitlat mai ne a mai ro chu lampongai poimo theilovin Arsenal hi anfim khura UCL lama an game khel tura poimo em wangin anin da that do te po angai ani Arsenal hian tun season UCL semi-final first leg a khan Atletico Madrid khel mual nei tunen 1-1 in anin ne toka second leg hi Emirates Stadium a khel tur ani dona wangin Arsenal tan final luna chance a chelo hlene final an lut ani hlo chuan PSG emo Bayern emo an ma chhon dona final hi chu thiam ba ka van nei le van duai kar van duai thil ani a chu wang Arsenal tan po champion lo chan si 50-50 ani kan di thei ome chu wang Premier League mai ni lo UCL lama po Arsenal hian base na sang tak an laneya an champion ani vai chuan an club history an vai khat cham na tur ani dona club history record ro phui le chin chiatlak berte zingami ani don chiang ani ti chuan league lama po Arsenal din munia chalo khop maya game som thum panga atangin point som sari paruk an hlo chuak to a goal difference ni se +4-1 an nei to bokare an hnuai chi Manchester City din mun kan en ani chuan point som sari an hlo chuak to a goal difference hi +37 nei mekin Arsenal aiin goal difference pali in an nei chaw rau zoka amaro chu Manchester City hi Arsenal aya game nia khel tlem zok ani ti kan hriat apoimo ane team panite
an tun din mun ngau kan en ani chuan Arsenal lam din mun a tha zawk kan ti thei ome engwang nge kan ti chuan Manchester City aiin Arsenal hi point rukin an sang to zawk ka goal difference ni se pali laiin an nei tam zawk bokani Manchester City lam hi an mabak game ate an chet sual arin omlova an mabak game niate kan ti dau kherange chak ve tura bei sei an ni amai ro chu kan hriat reng tura pawimawh chu game ani soilok ngot thei kha ni bik lo ni engpo thleng thei ani Manchester City hi 100% in an chak don ani ti kha a soi chian ngot thei bik lo ni chak tura bei sei an ni lain an che sual be khut thei thowa tlom thei an ni ti kha kan hriat a thani chu wangin point ruka Arsenal an fal hi City lamtan chuan pressure atam sot dona City hian Arsenal phak turin an game mabak pahniate a lo bera an chak ve angai ta goal an khung tam le tlem kha chu thurhan ni ta se game ni atanga point ruk tlo chhuwa kha an ti mak mo ni chu tiang ani lo chuan Arsenal an fal to dona chu wangin soitong khan team ni te an tun din mun ngau kan en ani chuan Arsenal lam hi a phong vuan tu an ni meka amaro chu Manchester City hi an chak ve Haaland te hoin goal tam tak an khung ani phei chuan Manchester City tho khadin mun thazo ka ding tur kha an ni le maya engponi se a hun lo thleng se engkim a chiang ani ang chu tichuan Manchester City le Arsenal te mabak hi en talok taila Manchester City hian league game somthum pathum an khel to league game khel tur panga an la mabaka Arsenal lamero league game thum chau an mabak to thungane Manchester City lam hian tun thotani zanlaya Everton away an ma chondona chumin nuwa Brentford home an lo mi khwalanga chumin nuwa Crystal Palace home tho an lo mi khwal le dona tichuan atop na berdot tua hian Bournemouth away anwa lukhung dona tichuan atop na bera hian Aston Villa season thara Champions League khelbei sei kheltum an lo mi khwal don ane tichuan Arsenal lam hi en vele taila UCL semi-final Atletico Madrid an ma chon nuwa an league game masaberatan West Ham khwal muala an ma chon dona chumin nuwa Burnley home an lo mi khwal dona chumin nuwa atop na ber atan Crystal Palace away an valu khung dona ni le tikhan Arsenal le Manchester City te title race baka an ma bak game fixtures te karan soi ani akhoi lam zok nge tun season Premier League hian champion don ti kha in ngei dan komena khan in lo soi be don nia le tuna chon Isak-a'n le Margaret-i chungchang soi kai zo kan dua kan hria Margaret-in zai ato wangin Isak ralte hi an tlap ho tu te phalna thlapin Mizoram aron ho hun khirtak tok mek alungdi Margaret-i pangpar nen aron surprise ani mi then khat andana hlok na tur omap si lova Isak-a chet dan lo ngai theilo te lo hel te an oma Isak-a hian sel le luai ni amaro chu Isak-a angoi reng ta big lova hetiang hian ama sel tu te a chang let ve ngat ane nie ke izon na hi katan chuan apoimo lutuka amaro chu mi hring in mangai na le in ngai sak na hi ka ngai hlu zo ka ne chu chuan min ti chengai lo mi hring kan in mangai na le in ngai sak na hian kan ei zon na mangai dan tur min zir tir zo ka kan ei zon na ngai sak dan tur min hriat tir zo ka ne ati adik ka ti khop mai kan ei zon na hi apoimo ma amaro chu chung kwale kan mangai te kan da masathin turani min zai puyan tok ani thamuan tur le hnem tura hun in siam kha aswal lo ani mani nu le pa emo chung le khat emo ngai zong te emo thian tha emo poni ro se an chunga thil dang lambik har sat na le mang an na an to laya lova hnem kha aswal lo ani football khovel hi zâwk in thlir taila Leo Messi te Cristiano Ronaldo le footballer dang tam tak te pon niang chu an chung kwa emo mimal thila emo har satna an to chuan training an thul maya game ate po anin lan lo mai ni a chan chu football ai hian chung le khat le kan mangai te hi an hlu zo ka kan career ai hian kan chung le khat le mangai te hi an poimo zo ka ni ti kan hriat angai
chu wangin Isak-a'n an tla pho tu te phalna thlapa Mizoram a ron kira hun khir le har sa tak tok mek a hmangai tana hun alo in siam hi a sual lova ati tur om hlia hlia ani zâwk ani le tikhan tun tumatan chuan kan du tok le phot mayanga kan video te tha inti ani chuan lo like kula kan channel hi in lo subscribe bok don nia thlir tu le ngai thatu te in zawai chunga thilnung takin lom thu kan soye hun man nuam vekule